Hei kan aw deuh hi i nei ve in i nei in ka hria hei a sang laiah khan maw eng emawni ti deuh tiak kha maw chu chu kha ai khan i aw fit se aw kha ai khan i aw han fit deuh hlek sela kha ai sang hret khan sa la a sa khan i nawr na dawn a kha kha a mawi i aw mawi tak tak kha a hniam a i aw a lian a pa bawk sia tiang khan keimah angin maw a ti lawk a nih chu aw chuanin i Kei pawh over all ah chuanin i zai tha ka ti aw. Chuanin plus performance hi a tung kha chu i gospel ania ka la hre eng nge eng i a theih lutuk lova amaherawh chu a kan sawi duh pakhat a chu kei pawh gospel ah ka lut a gospel a ka luh dawn a ka ui ber chu lengzem a performance neih kha ka chak ka la chak a ni a chhan chu aw kan sawi lawk ang e ka lai te kha i performance zaithiam chu an hriat vek tawh. Inzaithiam vek tawh mahse plus performance hei hi a pawimawh a, chu chu nangmahni pawh lo in maintain chho zel turin duhsakna kan hlan bawk cheu a ni. Aw. Ka lo ti buai lawk che. Pathian tan a tha Pathian tan khan khawvel a pawh kan theih chuanin Pathian tan chuan a leh a a tha ber kha kan pe zawk tur a ni. Wa. Ngaw rawh. Zaine ka perform dawn a. Aw kan hmu nge aw.